le poltlak thlani som panni ningani kan lo thleng le ta a khovel thuthar langsar te kan han lor le dona ngai thatu ten min lo like sak le vek don nia o kan video bulletin nan Russia Ukraine in do na lama chanchin tharte kan ngai thlam ha sa ang Russia Ukraine in do na ground lama hian kalpui me kala nizel mai nimin loka po Russia chuan Ukraine chu missile mangin an nuai le nek maya hei hi achan ber chu Ukraine in US atanga andon Russia ram ril zo KAP ral thuam ATACMS anti Army Tactical Missile System an man wanga ni a Russia ram chung Russia infrastructure ti an beya hemi chan let na le phubalak nan Russia chuan missile lian tak mai Ukraine an kap lut ani Russia chuan nimin khan Ukraine in Azov Sea sipai airfield pakhat US siam ATACMS ballistic missile paruk mangina kap tia soya hei wang hian Moscow chuan Ukraine experimental intermediate range hypersonic missile dang an kap le don tia soi Russia Defense Ministry chuan Ukraine missile ka chua zinga panni chu Pantsir missile defense system mangin an lo kap thla tia soya abak zong chu electronic warfare system manga lo ti chiat an ni thu Russia chuan apuang December ni som pakhat sang hele som ni palizing khan Kiev sarkar chuan Rostov biala Taganrog military airfield Western precision weapon ATACMS mangin beipuyan thlaka hemi chungchang hi Russia chuan ron puangin an thinrim hle he khothlang lamral thuam mun hlatak ka phak mang hian Russia ram chung Ukraine chuan an bei thei to a kan hriat to angin Biden chuan Ukraine hena an pek ATACMS chu Russia ram ril zo kap thei turin phalna a pe ani kha Russia chuan November ni somni pakhat khan Ukraine intermediate range hypersonic ballistic missile thar Oreshnik anti chu Ukraine kap lutin en chinna na manga President Vladimir Putin chuan Ukraine sipai ten US le British missile manga Russia an bei chan let na atan lian tham takin Ukraine bei ani don ti asoi US official chuan nimin khan Russia in Ukraine rama hypersonic ballistic missile dang ka chuan tum le ni in an soya mase Washington chuan Oreshnik ral thuam hi indona a game changer ani don lo ti asoi thung President Joe Biden administration in an pompui nuwa Ukraine chuan November ni som pakwa khan US siam ATACMS anti Army Tactical Missile System long range missile ang chi Russia ram ril zok mun hla zok kap thei tur angte Russia beinan man an phal sak ani kha khami nu khan Ukraine chuan Russia ram chung an bei ngala November ni somni pakhat khan British Storm Shadow missile tele US siam HIMARS mangin Russia chu Ukraine chuan na takin an bei he ATACMS hi HIMARS atanga ka chhuat thei ani Putin chuan heng beina athlen hu hian Ukraine indona chu khovel pum huat buaina thlen thei tu khovel pum huat buaina thlen thei turin Biden chuan a ron chemal ni in a soya United States le Britain in Ukraine chu Russia ram thuk zok kap thei tura phalna an pek awangin khothlang ram te chu Moscow in a ron bei let thei ti vau khanna Putin chuan a soibok Moscow sipai te hian indona kartir lama tang khan tuna hian in beina alakal zela Russia ram bial kur sa chuan in beina kalpui zela lania Ukraine lam hi an hnung tol zela helai mun Russia ram bial hi Ukraine hian square km sangkhat bor vel zet khan la a Russia sipai te chuan lak let tumin tuna hian an beya square km zariat potling tolo Ukraine chuan an lahum mekani heti lai hian thlale January ni somni maya President thar Donald Trump chu lak lu ani dona hei hian Russia Ukraine in dona chu engemaw chena danglamna aron thlen thei tura an ngaya hei wang hian Washington in hun rei tak chunga Ukraine a thlopna chu akal pui chhun zom to lo mai thei Ukraine a pui thin na chuan zo na tam tak asiam chodon ta ni kumsang ni somni panni a Russia in Ukraine a beya tanga vo in thleng hian mi makte doi tam takin an chen na in an chhuwa sanin mun danga anin son to a kumsang kha zakwa somruk panhia Cuban Missile Crisis atlen nuwa Moscow le khothlang ramte in lai chin na chiat lai ber tuna hian a thleng ani
heti lai hian Ukraine in dona Russia chuan a thil tum a ti hlo tling hnai to ni in Putin a spy chief chuan a soi. Russia President Vladimir Putin a foreign intelligence chief chuan Russia chuan Ukraine a thil tum in dona a thil tum a hlen chuak hnai to ti a soya. Moscow chuan in dona kong tin renga an duangin malak na an kalpuya ma an son zel ti a soya. Russia Foreign Intelligence Service SVR ho tu Sergei Naryshkin chuan Foreign Intelligence Agency official publication Resdekchik nena Frona thilomdan ral matonga thilomdan borok omdan chu Russia lam chuan an thunun ti soin Kiev ta na thalo hle ti a soi thunga. Naryshkin chuan muntina strategic initiative kan kalpui kan thil tum ti hloting turin tuna hian a top kan thleng hnai ta ani. Ukraine sipai te ero chu tuna hian an tlu cheme kan iti in Russia lam spy chief chuan a soya. Naryshkin chuan tuna chuan Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan inrem na kong chau lo chu thlan tur dang anei to lo ati. Soviet hun laya KGB First Chief Directorate thak tu Paul Lianber kai hruai tu Naryshkin chuan Russia official ho tu tlem te zinga mi ani a. US President thar Donald Trump chuan inka hai ti top vat chu a phuta Ukraine le Russia inkara inbiak na nei chu a support le indona a damatnes indona hi ti top vatangai ni in a soi. Zelensky hian nimin lam khan indona hi diplomatic settlement siamani thainan Ukraine a hian nei to sipai pol tel theina tur ramdang sipai te Ukraine a hian da ari a phuta inrem na kim changa omma chuan chu tianga kalpui chu a phuta Trump hian buaina hi rang taka ti to patiam thunga ni. Moscow hian tuna hian Ukraine ram hun zau tak American state Virginia state ang tiat vel chu tiang hun Ukraine ram za somni borvel hian thunun toa kumsang ni somni pahnia an bei tran tira tanga tun hi an chaklai bernia soyani. Open source mepa chuan Russia sipai te chu matonga tuna hian norna sa takkara in beina lian takan lakal puya Ukraine kho chaklam kho puilian kuro khovele toreksa te indona na sa tak tuna hian a thleng mek. Reuters in atarlan danin thamasa khan Putin hian Trump nen Ukraine in ka hai thu thlung chungchang soipui turina in hong ti lo sei toa mase territorial concession lian tham asiam lo tur thu tar langin Kiev chuan neito zom atum na chu aban san nanga yani ate Putin chuan ramna thuthlung siamani thainan an sipai ten a then an thunun Ukraine bial pali chu Russia chuan a thunun kim veka ngai ni in a soi ama ero chu heram pani hi anin rem thayangem ti chu ngai tu atham takani. Russia hian ram lak sak to ong chi Ukraine ram Russia mi pui Russia tong mang omna Russia tong mang chen tamna ang chi Ukraine kho chak ram bial pali te hi chua sana tum to mel hau lova chuti lai Ukraine hian ram chan zonga inrem na siam chu adu bik lo bogani yang chuan engangin nge inrem na hi kalpuyani ang Trump hian Ukraine le Russia indo na hi titop tu min thei to pin ma aron ladona chumi boipui tur bik official po Trump hian ruat to bok heti lai hian in beina Russia lama hian lakal zela Sevastopol Ukraine drone pasari ka thlakani. Russia sipai te chuan Sevastopol Ukraine unmanned aerial vehicle UAV beina an dawleta drone pasari an kap thlani in helai bial governor Mikhail Razvodjai chuan a soi. Telegrama posa kan sipai te chuan Ukraine sipai beina an dawleta tuna chuan air defense le Black Sea Fleet unit ta chuan drone panga an kap thla Panhi dang chu electronic warfare system mangin an ti jama hewang hian drone te hian an kong bawin an tlak pha ani ti in telegrama aziak khopui chan chuan na thok tu te soidanin khopui chunga hian chetna lian tham ma thleng lo ti an soya an airspace po hlo oma om to lo ti an fin fia khopui service zong chu high alert he thil thlen lai hian da ani heti lai hian Russian Foreign Ministry chuan US atanga Ukraine nena loan dollar lu leding on som ni pek Russian assets frozen manga thlop chu ruk na lian takani ti in na soisela puntak ang khan loan hi October thla khan G7 summit a khan puana niya dollar billion somnga borvel zet Russia thil nei
ramdanga Russia thil nei ang chi bank account tele assets dang an rena tanga poisa tling dollar tluk la ding on som nga chu Ukraine tran puina atan lo na pe kan tum mani kha Ukraine chuan Hungary Prime Minister Viktor Orban nen Russia ne na Christmas in KAP le tangin thleng dan tur soi ho ania hei hi Ukraine chuan a hnol nia soi ani Russia chuan a mi pui te chu US le khotlang ram dang te tlo lo turin tuna hian thu chua siama Moscow le khotlang ram te in lai chin na chiat lai berani mekani ole heti lai hian Israel lama po an la boi ve zel mai Israel Hezbollah in KAP chu kalpui zel ala ni a punta gang khan ni somruk chung Hezbollah le Israel hi in KAP nei tur khan nia hemi chung hian Israel sipai te Lebanon chimlam atangin an in nuk dokanga an hun ma te po ti chiat an ni anga tin Hezbollah lam te po litani li mar lama in sonin Israel ram ria tanga KM som ni pon lama an in nuk dokanga an hun lu thina hian Lebanon sipai le UN sipai te an lu tanga borok an thunun don ti khani a chutiang tur chuan malak na po kal zela amai ro chural thuam hanga in chan ton na le in KAP bo chiat na te nau engemo a thleng de oreng thung IDF chuan in KAP puan ani angin Lebanon chimlam khai matrangin anin nuk dok ti an soi IDF chuan nimin khan Hezbollah ne na in KAP thuthlung an siamangin Lebanon chimlama khaim khopuya tangin an sipai te an chua tir to ti an puang Israel sipai te chu Lebanon chimlam hun danga an la om chun zom zel thunga lo om engpol la ka be pui an thlak chun zom zel tur thu an soi bok Lebanon sipai te chuan IDF in nu do na IDF in an chua san huna khaim huna hian sipai an tir tran thu an soi boka hei hi UNIFIL nen tho hona thatak an nei thu tarlan ani bok Lebanon civil mi te chu he mun hi nei khri lo turin vaw khan na pe kan ni a khopui chunga ral thuam puak lo le ral thuam la puak lo ang chi ral thuam tlol ang te la puak thei zel ani a chetna lian tak mi puitan thlen thei ala ni awangin ral thuam puak lo ang chi te le len mai nang te po then fai na la tho chun zom zel ani a chumi a clear ma chuan mi pui te chu an hun ma kir phalani don lovani IDF chuan in KAP thuthlung hnoya hian January thlatop thleng Lebanon chimlam bial zong atangin anin nuk dok don tian soya tuna hian in KAP khani somruk chung o turania ni somruka liam ma nge in Lebanon chimlam atanga chuaman vek ero antum tuna hian a hlom puin an chuak lova hun thang Israel sipai te Lebanon chimlama hian an oma claim te in Lebanon chimlam hi an chua san mek zel in KAP thuthlung ni November ni somni pariata tang khan man tranania Hezbollah le Israel pani te hian dan bo chetu ni an in pu ton fo in rem na thuthlung hnoya hian Israel sipai te ni somruk chungin an in nuk dok dona Lebanon sipai le UN peacekeeper te chuan boruak ral muang siam turin chulai mun chuan thunun chun zom donani Hezbollah hian ram ri atanga kilometer somthum amel zong amel somni vel hlatani lui mar lam atangin an sipai te an chua tir ve bokanga chimlama an sipai mun ma te po thri ani dona tuna hian an thria tran ve mek bok Lebanon sipai te chuan UN remna siam tu tenen in remna siamin khaim khopui chevel mun panga unit an da thar towa hemuna an da masak beran unit te chu Israel sipai ten helai mun an chua san nuwa ani deployment here le lama zo felani anga specialized unit te chu Israel lamina an chua san mun ola ral thuam puak lo ang chi te le mi puita na him lo ral thuam nut chi ang te hian fai turin tuna hian man la mekani hetila hian US Central Command CENTCOM Middle East American military officer how to berchuan Beirut atloa Israel le Hezbollah in nudo dante a en fiamek Army General Michael Gurila CENTCOM commander chuan in KAP puanan Beirut monitoring headquarters atloa in KAP zom thatani MT Beirut monitoring headquarters atloa Lebanon sipai how to General Joseph Awon nenanin komti CENTCOM chuan antar langbok Kurila hi inrem na kalpui mek zinga hian Israel Defense Force in hudo masak bernale Kurila hi inrem na kalpui mek zinga Israel Defense Force ten voi khatna atana an chua san na mun khaim chu to in
Chulaya chuan Lebanon Armed Force te lut turin an puwa cha mek bokani. Hei hi indo na ti top chun zom zel na tura malak na masa puimo takaniya. Mason na chun zom zel thei na turin. Pol panhi te hian thuan o ya ngai ni in na soi. Iwan rem na siam tu pol te chuan khai mai hian lutin. Israel sipai te chulai hmuna tang chuan an in nuk do kem ti an fin fia bok. Heti lai hian Lebanon Health Ministry chuan Israel in nimin khan chimlam hun danga be pui thlak na kalpui le ti asoya. Chuta chuan mi panga an thi ti asoi. IDF lama tangin engma hemi chungchang hi puana ni lova. Hezbollah ten in ka hayan bo chia ni chuan natakin an chan let zel tur thu IDF chuan an soi thung. Mel ma Israel te hian ainata khopuya be pui thlakin ron an ron kap luta. Heta hian mi pakhata thia midang pakhata hliam bokani ti in Lebanon Health Ministry chuan an soya. Israeli havin bin jabel khopuya be pui thlakna an kalpui boka. Chuta chuan mi pathum an thile boka. Beit leaf be pui thlakna mi pakhata thi bokani ti in Lebanon Health Ministry chuan an tar lang. Heti la hian Syria lam chu an la boi mep hle maya. Country tangin tuna hian sarkar thar Syria chuan a piang dona Islamic State thar din chuani don ta ni in nangai theita a. He Islamic State hi engang taka hlo omaron piang chuak tur le ron in din chuak tur nge ti chu mitam tak thlir mek ani. Helroi tu chuan chemical ral thuam Syria sipai tena an chua san le. Syria chemical ral thuam dana mun om thei tur omang chi te an dap koala. Chutianga chuan ven himna konga international group tenen an tho ho mek thu a soi. Syria helpol roi tu Ahmad al-Sara Abu Mohammed al-Golani ti a hriat chuan nimin khan Reuters a hril danin akai roi jihadis pol Hayat Tahrir al-Sham HTS chuan international organization tenen a thok dunin chemical ral thuam omna hmun ni oma an soyang te. Chutiang chu veng him tur le mi puita ta na hlo om ani lo na tura en fel turin ma an lak thu a soya. Al-Qaeda atanga zungkai he HTS helpol hi tun haya mi puite ayo zo tak angin an ronin lana. He pol hian heng ral thuam hlo om te hi an mangdon lo ti an soi. Technocrat sarkar siam tur thu a soya. Tuna transitional sarkar hian changni somni panga march thlar thleng ro a rel don ni in HTS pol thu chua chuan an soi. Pentagon chuan chan na atan US chuan chemical ral thuam dana hmun om thei tur ven himna chungchang HTS in an soi chu lom om mati thu a soya. Ma se an thil ti te chu an thu soi ne na in mil tur ani ti in US chuan vau khan na in an vom zui bok. Golani thu soi te hi Israel in asa ta sarkar sipai thil nei te be pui thlak na na sa tak manga an then fai lai mekin ania. Syria sipai tlom ta te na ral thuam an hnut chia tam tak ang te. Pel makota alu lo na ni Israel chuan in do thlona manga be pui thlak na mangin an nuai chia ani kha. Iran in a thlop Hezbollah te kota heng ral thuam zo zai hi alu mai Israel chuan an hlawa. Tin tuna sarkar thar lo om tur HTS te po hi engang takin nge an ron in din chua don ti hi hriat thei an ni lova. Israel ta na hlo om tak po an ni thei. Chu wangin Israel hian heng ral thuam zo zai ral thuam hnut chia thanam tak an bom chedur dur mai ni kha. Syria tual chung in do na endik tu monitor pakhat chuan Israel in do thlona be pui thlak na air strike thar kalpui ani le thu a soya. Tui pui kama om lata kia le tarta sa asatane na inzom na nei hmun ma enge mazat Israel in do thlona ten an bom chele ti a soi. Syrian Observatory for Human Rights chuan Israeli in do thlona te chuan sipai hmun te lata kia longchol hmun ba ka then om tartas province warehouse a be pui thlak na an kalpui ti a soya. Israel in do thlona te chuan Syria sipai ral thuam la om te chu an la ti chhun zom zela ni ti in a soi. Heti lai hian US Defense Secretary Lloyd Austin chuan nimin khan Israeli counterpart Israel Katz nen phone call in bia in Syria ramathil thleng mek chungchang an soi duna. US la Israel chuan thil ti dun zelin in ron dun zelin chutianga Syria malaka poimo zia te po an soi dun ni in Pentagon chuan atar lang. Austin chuan Katz nen a Washington chuan Syria ramathil thleng te a en fia mek tia soya. Remna zonga mi zong huap zo political transition na om theina turin
chutiang tur chu thlopani tur thu Pentagon chuan atar langa Islamic State extremist group Syria hi an thunun tolo na turin US chuan ma ala zel don ti Israel lam an hril bok Pentagon chuan Secretary Austin an Syria rama sarkar tharlo piang tura hian US le Israel te chu inron dun zela thil an tia ma an lak apoimo thu soital bok hetila hian West Bank Palestinian mun puya chuan rol rala chet na lian tham tak maya thlenga firfiak ten naupang pakhatan KAP hluma basa chuang mi engemaw zat an hliam bok nizan mai khan West Bank a Jerusalem pantur bas chu bayani a naupang pakhat ka hlumani ya mi engemaw zat an hliam basi Palestinian khopui pakhat Kheder Junction a silai kengtu ten an lo kapa Israel Defense Force te chuan hemi chungchang hi soin October ni sari sang ni somni pathuma Hamas ten Gaza be puyan thlak nu khan West Bank a po hian tharum thona azwal sota Hamas le an thopui helpol dangte West Bank a po hian an inphum rutreva Israel chuan dap chuan na voi engemaw zat an kalpui to hemi nu hian Israel le West Bank a firfiak be pui thlak na mi somli panhi an thi ve to boka Israeli security personnel te po thi zinga an tela Israel sipai te hian October ni sari nuwa be pui an thlak na West Bank huam chunga hian Palestinian mi sanga zani somnga velan man to a an zinga hian Hamas ne na inzom sang ni le somnga an tel Palestinian Authority Health Ministry chin chiadanin nikum October ni sari le vo in thleng hian West Bank a Palestinian zariat velan thi to ni in an soi IDF chuan an zing atam zok chu helpol silai keng boina rang ne na in kai noi helpol mi le sa ni thu an soi ani ole heti lai hian Israel le Iran boina kha mandeu khana hluai maya tun thleng po hian an boruak a thalo hle thil la thleng ngai lo tun ma thil la thleng ngai lo Iran chuan Israel chu direct takin voi ni an beyani kha April tha le October tha bepui thlak na lian tak mangin Israel kha an nuaya khatiang thil kha tun mai na la thleng ngai lo wani chumi chanlet nan chuan Israel chuan Iran an beilet ve bokani kha amai ro chu Israel in a bepui thlak na Iran laka kalpui ma khan hun engemaw chena akara khan hun olo oma achan ber chu Biden lo in rol wang khani bera Iran nuclear mun male an oil facility te beilo turin Biden khan Israel kha an norani kha Israel chet ma khan hun engemaw chena kara khan hun olo oma khamilai khan Israel malak na tur chu ti leak out ani kha Israel in Iran beyatumna ti leak out tu apu CIA analyst chu hren mek zelalani a athu boy ngai tu alani lova thu boy ngai tu ani ma hian hren zel tu ra thu pek chu ani kumin kumtir lama Israel in Iran bei atum ma a top secret details lo ti leak out tu ni apu CIA analyst chu thu boy ngai tu ani ma chuan zela da chhun zom zel turin judge chuan nimin khan thu pek ati chuak Asif Rahman ania kumsomthum palimi ni in Vienna Virginia a cheng chu National Defense Information puang chuaka pu ani awangin athu boy ngai tu hun nga chungin zelo om turin ati country tangin Israel chuan Iran a beitumna khan an ro manna angte Pentagon atanga ti leak out ania khalik out awang khan Israel chuan a hun taka che talak theilo pha Iran laka beipui thlaka tumdan po ti dang lamangai pha ta ani kha ole puantur neu chu tam taka oma amai ro chu video seilutuk chuan anin ompal ve thaya khati chin khani phot mai se indona thu thar berber le khovel politics in lumlet dan chiang le rin tlak taka i hriat zel thainan he channel hi in lo ngai chang zel don nia